chi bai ule tun trum chu a soi om lo ber bok hian fa en kol chung chang kan soi dai teang fa te kan mangai thewa amai ro chu zirmi te hian thil an lo zirna sa a chu tianga an thil zir te chu kan lo ngai tu ngai lem lova chu tianga le khabu then khata an ziak kalo chiar ve atanga sang ni le som pakwa January leng jem chanchin buwa kalo zi ania fa en kol chung chang toy te ngaihtuah ho turin ni lo in buat sai don chin teang atak taka chon ke ni chung ko te chuan kanan tlin lo na sa khopa tuna ka soi tur het tlin lo ber kan ni ti hi ka chiang ngal reng maya amai ro chu soi trul si a hodeu naute mutir tangin soi don teang naute hi kan puak dok lak chon ngaia neya puak masak lovina mudu mi alo ngal ringot maya chu chu nu zong zong in re thiamin karinga amai ro chu namchang kang te le thil zirmi te chuan hetiang ani chuan naute hnuaia ka don tlat an thia ti chuan amma a mutlui tir kha an tum ta ni ti chuan naute chuan ngaia aneya amuta maya naute engma shelo ni kan ngai khan chele thriat na te du thlan na te alo nei vek to tina ni chu thilom zia chu min puak mut don si lo chuan keima ka mut maya nga hai don ani hi a ti ang deuh kha naute rilru khan alo in condition ta ne lo om ta ni chu ta chuan ama du thlan na cholo mang ve ta a chu tiang chuan le lam zonga kan soi chuan naute chu nu in ama amu mai thei turin a thunun ti na ni chu chu mangai lo na ani lova thunun na zo kani ti chuan naute chuan enge om lian em mai chu mut chhuah chung chang ania amuta chuak em renga chu mut chuak chu thunun na rem changa nu chuan a hmangta ti na ni andot le chon chu ei chung chang lo soi le taila ram chang ka nga chuan an tia lo man zawai chuan an ni kher lovanga fathunun tu te chuan in naupang hi chopek tumin an ngai reng lo an ti tlat chuin oyemo chu ei huna khan cholo ei ro le an ti maya an kova an ti lui chiam du hau lova ti chuan chu ei huna chuan nau chu an to chuang lova chu ei tura an soma adu lo chuan enro hei hi chonia idu lo chuan ka pai don ania o idu huna choi ngen thei lovang du huna ril tram thei ni lo idu huna cho om to don lo chu wangin cho ei huna choi ei du em an ti le a ala du lo fo ni chuan an ei tur kha a om ta lo mai nen pai sak mai ni ti chuan cho ei hun lova chuan Naupang chu alo ril tram ta a tra te pot trapang ma se anu chuan a hunai ei lova ei tur om to lo an tingam te tlat mai ni chu chu thunun na ani le ta ti chuan engen man ama kan soi kha chu mut chu anani adot le a chuan ril tram na ni ta ni ka ril tram huna ei tur a om don lo chuan cho ei huna ka ei mai ngai don ani ti kha an ngaihtuah sak lova mo Naupang khan ngaihtuah sak lova ama ngaihtuah na kha mang turin an thunun ta a ama du thlan na nge in cho ei huna cho ei mai ni local ro le cho kan ei don ti huna khan tuna hian ka ei lo chuan nakina ei tur om don lo ti kha a hreta maya ti chuan cho ei do kana cho ei te an zirtir chho ta zela chumi cho ei hun in zirtir atang chuan cho ei do kana thil ei te hei table manners kan ti ang te kha ol sam takin an lo zirtir theita an tialom ti chuan naw om na man ruwa kan ti ang zong toys kan ti mai te hi nia ke ni ai te nan nei chang kang tak takan lei saka YouTube pa te po kan mu fawa ma se an ni chuan i toys te hi i man zo a i da fel le lo chuan choi ngeyang te hian han ti le truai maya cho bok kharem changan mangta ni engwangin mo a ma in a lo hreto ani a hun lova cho e tum chuan om don lo cho ngei kha anu kha nang phal tlat angam tlat chu wang chuan a da fel le lo thei lo chu cho le toys kha a sui zom thiam ti na ni chu ti chuan Japanese ho pei chuan an pindan an chin fel tir te po in i pindan i chin fel lo chuan choi ngeyang an ti le mai an tialom tin an ngei tir tak tak ngam tlat bokani chu
ngam na achu mizo nu le pa chon a om hlei thei lo ke phei chu pi le pu lam kan lo ni tho le nga la kan fa ten ti khan ti ta se in ti khong ai thlak e mai ka ti du in ka in ring chu tiang chuan in pi le pu te po hi in zir ngai tam tak nei ve tho kan ni ti chuan thilom zia ta chu ril tram nge i du chet fel ti ngai tu na hmanga du thlan na khan zirtir ta ni ril tram nge i du chet fel du thlan na an ma ni khan du thlan na khan siam sak ta a ti chuan ril tram na le chet fel na chuan khai khin tira ril tram na chu thunun na tan an lo man to ang khan an man non tir le tamai ni chu thil thata kan ke ni chuan cho du lo lu tu ka ril tramang engtin nge kan ti ta kang hei po du lo hei po kan tia ril tram she om zia she tu zawk khan a she man lo re reng a ril tram lo dan kha kan ngai tu sakta a ril ru ha tur zawk khan ril ru ha na changa shelowa nu le pa te kha kan fa te ril ru ha ai zong kan ril ru kha lo ha hmasa ta ti chuan ril ru ha man le reng lovin kan fa te kan siam mi apoi em ani ti chuan ril ru ha man min thiam tir tu chu ril ru ha hi ani ka soi sual tlat ril ru man min thiam tir tu chu ril ru ha hi ani kan se thiam em o ril ru a ha zeu lo chuan mishing hian ril ru man na chang kan thelo ngaihtuah na te man na chang kan thelo ril ru ha hi mitam tak chuan kan pe lova kan du lova ril ru ha lu tu ka chu ti khati kan tia amai ro chu pathianin ril ru ha hi ril ru ha kan man thiam ril ru kan man thiam theina tura min pe kani chu ngaihtuah thar le turin in buat sayang u mizorama kan thalai te enga tinge an no em enga tinge an puitlin har em an ril ru aha khata an ril ru aha har boka an Naupan lain an ril ru ha ai zong nu le pain kan ha khala kan ha saka an lo tlei rol chawa po an Ngaihtuah A Ngai tur zong school admission te textbook te an ril ru ha na tur zong kan ti zo sak veka an ril ru kha ha ro se kha khan ati puitling do na lo man tiani chu adot le chuan sap te chuan an toys te pindan an ti fel feka nang chui fel velo mai kan han ti tani en ro hei sap te chuan felania nang chui ti fel velova kan tia kha adik thei te tlat lovani thil dik chu hei hi ni nam chang kang te kan ngai sang ani chuan isul nu ti fella nam chang kang te anga fel ve ilo ni mai do na lom an ngai san te kha an sul nu ti fela te thil tam taka an en ton turin kan soi zawk turani adik lo thung chu isul nu ti fel lo sa pitluk lo kan han ti ta ringota tu temo an tluk lo tur kha kan ko mu ta treu mai ni asul nu ti fel lo wang khan enge thleng aril ro in mu niam na nei ta sap tluk lova in she sa in alo sei lian don ta ni chu ai chuan isul nu ti fel la sap anga fel ve ni mai don alom ti zawk turani en ti ani chu ti rol chuan sap kha ngai san em tur ka thi na ni chuang lawania adot le chuan zirna toy te lo sei le taila top na lamatan zirna bulchan na lai hi school kal rual an ni in ke ni chu abc te 1 2 3 te kan zirtir ngal chiam zela abc thiam chok to 1 2 3 100 thlenga thiam ti lai vel kha lekha thiam kan te chan na ni hei hi atira chuan ala poimo masalo anti tlat chule educationist te chuan ram mason zoka chuan ziak le chiar thiam ngot ai hian naupanga theina mu chhuah sak phot an tum ta ni aum zia chu naupang chun zirtir lo inti phot te ang naupang chu an zir ta zo kani naupanga khan enge ti hriat masakan tum ta kan fa te a hian enge ti kan Ngaihtuah A Ngai em keimania sa hi tu kan tum na salu tu ka hril kan tum na salu tu ka kan fa te hian enge ti hi Ngaihtuah thinang uti na ni chu chuan entirna lo siam taila noal bom ti atlek tereu te te thingbung te hi
rong sang sangin an cheya an khal tir ta ni ti chuan naupang chuan an han khal ta an khal ni lovin an drive ni lovin an khal ani chu an han khal ta mi thiam ho chuan an en ta ni an han cher chuan dan te an han rem khom dan te an han en khan thil lem siam thiam tak tur creative mind nei nim ti khan en ta dai mai ni helai no album vel mai mai an han khoi tang khan tin thil siam atum ngar nge atuma thlak le thin tuna motor lem boi thlak e mai thlo na lem in lem ka siam zawk mang atuma thlak sek nge atum ngai kha atum ngar apoi monia chu idam chunga inuna thil poimo kha naupang le kha an zirtirtu tangin chu mi chuan mu chuan lo tu mani adot le chuan mi ti dana en ton kual vak nge ati dan midangin an en ton zawk no album ti atlek thil teru te ten han ti kual vela khan naupang then khat chuan mi then khat khan en ton vat mai ni so mi siam mangson ka siam ve don an tia mi then khat chuan an ma nia ngai tu na kha ti chuan tum ngar ifa khalo en ro englam zawk nge ni adot le chuan aning nge nuamati tak takani mo no al ne na khat no album ti atlek thil ne na thil siam kha chu a fel don ti na ni chuang lo balua chen nuam lo ti zo ka ni chuan anuam ti don dan kha adang ti na ni mai kha thil kha engkim te na ti na ani chuang lo ti kha hriat bok tur ani aning nge nuam ti ngot kha chu adot le chuan adu anga siam thiam lovin a beinon trang nge a trap top entinan enge motian antum ta englema mo siam kha chu tum ve nge ya a siam thiam ta lovani michen ka cha no pangchen ka cha an thai che bor mai ni an trap ngal nu min pui ro tiang chi khamo no pangchen kha te ro chon tu ma pui be sei lovin abul tangin a siam le atingat ngat mai ni chu ta ringot po chon mi hring rilru ril deu mai hi no panga hian mu tu ro om ti na ni chu adot le chuan a thian te ta a chu sak nge a pek bel zawk poimonia a poimo top chu a thian te ta a chu sak nge a pek bel mi chen khat chuan pek khanua man ti tlat mai ni chu ti lan chen khat ve thung chuan engma siam thiam lovin emo mi ta kha khoi mo naupanga chuan kha a om deu vekani amai ro chu khatiang rau rawa khan naupang dang lambi kani em ti kha apoimo lai tak chu ni adot le chuan mi thil siam mangai sang nge ati chiat sak entinan tu thil siam mo fen afan tha em mo khatiang khai faniam mi thil siam ave en khan alom puyem mi hlo tlin na lom pui tu ni donem ti na dai ani mi chen khat ve thung chon avakal pheya ava pet chevek mai ni mo athi klat mai ni chu chung rila khan khatiang jong song kha mi singa hian tet lai tangin om sa hi lian pui alo om ni nge turani tin pui tu zong nge pui tu ni atum ho ka ti puyang che ka hrilang che ka ko muang che ati nge ho min pui ro ati zo mo adot le chu in fa te ngaihtuah ngai naupang then khat chu tia an han in khol te lem veli an tong mial chuan ani ta mo chuan local ta mo chuan ni an tia an ma ni kha anin biani kha an lem chan khovela khan an nung em mai ni tiru chu tiang chu an ni nge then khat chun ngoi mak mai ni a thazok a thalo zok lam ka hrelo varil ru lam thiam mi ka ni lo amai ro chu chung chu mirama chuan an lo zirma sachin an tiani chu ti chuan mi then khat chu naupang rau rawa hian en ton tur han pe ila an en ton chak em mai ni an ma nin eng ma an thiam lo an ma nin eng ma an ngai tu chuak thiam lo ma se en ton tur han pe che ila an thiam chak em an ti then khat ve thung chu en ton khanuam an ti lo han en ton chia khan an buai zawk an rilru om zawk kha alo pui zawk ani mai the khatiang te kha naupang rilru en na alo nia khang zong atang khan tun lai chuan social works lamakal tur nge architect lam nge creative works nge doctor nge management lam nge khatiang zong kha mi chuan an lo thliar tan to
an hoi zong turan lo zir tran to ti nani chu tiang chu an nu le pa ten shrila an nu le pa ten nen an trăng ho ta ni chu chung nuwa chuan mi in abc te mo 1 2 300 thlang thiam ti borvel zong zong kha an lo zir zo kan ni mai thei ni ke ni hi kan ti let ling ani mai thei ti chuan Zirtirtu chuan Naupang chu zirtir ngal ngot lovin Naupang chu zir hmasa ta ni chu wangania mirama Naupang Zirtirtu ate noi Zirtirtu hi an hlo san em an ngai san em achan chu helaia rilru doctor kan ti ang mai rilru lam thiam mi an ni telangai thin chu wangin Naupang Zirtirtu hi an du ulukani chu tiang bokin Presbyterian ko sana te po hian Sunday school a hian beginner Naupang Zirtirtu hi uluk turan lo ti thin ani ti chuan kan tuile tuk don soi ma ba kala tam hle mai ka soi jinga khan uar lo zawk tur uar te soi tel om tak soi mai tak dai te po ka nei mai theya ka hriat lo ber thil te po ani na la ya oma idu phat chuan he hnuaia hian zia bel theina a oma chan let theina a om boka idu lai piang ilo belin atul phat chuan ilo faksel don nia idu to kang